Kan nunah hian tute mai pawh hian kan awmna hmun ngaia din reng kan duh lo va, hmalam pan zel kan duh vek a, kan nun bung thar, rahbi thar a kai hun tur kan nghak tel hle thin a ni. Thufingte bungli chang 18 ah chuan ti hian a sawi a, Mifingte kawng erawh chu zing khawvar eng tir, chhun vanglai thlenga eng zual zel ang hi a ni. He thu hian min hriattir a duh chu, Pathianin tuna kan awmna dinhmun aia tha zawk a awm turin min duh tih a chiang hle a ni. He thu hi comment section ah lo ziak ve ta che. Pathianin level thar a awm turin min buatsaih mek a ni. He video ah hian Pathianin i level thar lo awm tur atan a buatsaih mek che tih chhinchhiahna pathum kan rawn tarlang dawn a ni. Harsatna leh chona a lo thleng thin. Harsatna hi level thar kan kaina tura rahbi pakhat a ni. Harsatna leh chona pal tlang lovin eng level thar mah kai thei lo. Hei hi hring nuna bet tlat a ni. Class nine atanga class ten kai sang tur chuan exam i pal tlang a ngai a ni. Tin, exam pass tur chuan i inbuatsaih a ngai a ni. Entir nan, job a Pathianin level thar, bung thar a kai tir dawn khan Job-a khan tuma pal tlang zawh loh khawpa dinhmun chhe ber a pal tlang a nih kha. A hausakna te leh a fate a chan vek a, panchhiain a bawm khat vek bawk a ni. A nupui chu thinrim a, Pathian sawichhia thi mai turin a hrilh a. A thiante chuan a chunga thil thleng avang khan amah mawhpuh an tum bawk a. Khawvel pum khan Job-a an do dal ni maiin a lang a ni. Job-a khan hun harsa tak a tawk mek a ni. Tuna hun harsa tak i tawh mek ang bawk khan khawvel hian min do dal a ni tiraw? Lalpa, i la awm em? Aw Pathian, tinge mawi ngawih reng mai le? Keimah chauhin ka pal tlang dawn a mi kan ti thin. A chang chuan kan nupa inkara relationship te, kan chhungkaw inzawmna te, kan hriselna te, kan sum leh pai dinhmun te leh thil dang te hi a harsa em em a ni tiraw? Mahse kan beidawng tur a ni lo. Pathianin i level thar lo awm tur atana buatsaih che tih chhinchhiahna a nih kha. A then erawh chu heng harsatna te hi pawn lam chauh pawh ni lo thei. Kan buaipui mek sual chhungril lam pawh ni thei a ni. Entir nan ruihhlo kan buaipuina te chu chu hneh tumin theihtawp kan chhuah ni thei. Mite hriatpui si lo leh lang chhuak si lo. Mahse min tibuai a, harsatna min thlentu awm bawk thin. Mahse, heng hun harsa leh chona kan hmachhawn mek lai hian kan phun nawiin Pathian rinhlelh phah nan kan hmang tur a ni lo. I ngaihtuah ngai em? Israel fate kha hun harsa an tawh changin an phun nawi a, an vui reng a, Pathian an ring duh lova, ram tiam an lut thei lo. An vawiin ni harsatna ah khan an phun nawi reng a, a tuka Pathian thil tum kha an ngaihtuah duh lo a ni. Hei hi tuna mi thenkhatte dinhmun a ni mai thei. I tun huna harsatna leh buaina ah khan i phun nawi a, i vui reng a, kha khan nakin lawka i ram tiam luna ti khaw lo thei a ni. Job ang kha i ni a ngai a, ani chuan a chungah eng thil nge thleng tih a hre lo. Mahse Pathian a ring tlat a nih kha. I nunah harsatna a lo thleng ang. Mahse a liam liang. Tah chuan chu harsatna chuan thil danglam a lo thlen dawn a ni. Chu harsatna hneh thei apiang chu a sang zawk, level thar, rahbi thar an awm tawh ang. Job-a kha a tawp thlengin a ding nghet tlat a, Pathianin a hma aia a neih let hnih zet a pe a nih kha. Chu a malsawmna chen tur chuan damreina a pe bawk a. Hei hi Pathianin a tawp thleng a hruai che tum dan chu a ni. Nang pawh level sang zawk leh i nuna bung thar kai turin khang harsatna laka ta kha tlan bo suh la, khang harsatna pal tang thei turin Pathian hnenah chakna dil zawk rawh. Inngaihtlawmna leh dawhtheihna nun. Inngaihtlawmna nun neitu ringtute hi Pathian lawm zawng leh a chawisan duh zawng chi an ni. Pathianin he inngaihtlawmna kawngah hian hmasawn turin min duh a ni. Tin, hei hi i kawng zawh mek a, harsatna leh chona a lo thlen chhan te zing ami a ni. Tih tak takna leh Pathian chakna rinchhana i harsatna te i hmachhawn hunah chuan inngaihtlawmna leh dawhtheihna hian a pui ang che. Pathian chuan mi inngaitlawm te a hmangaih a ni. Mi tam zawk chuan Pathianin mi inngaitlawm te a hmangaih chhan ngaihtuah turin hun an hmang tak tak ngai lo. Mi inngaitlawm te hi mi rinawm leh mi rilru tha an ni. Chung mite chuan thil dik an ngaina thin. Zakaria Bungli changrukah chuan ti hian a ti a, Chutah ani chuan ka hnenah, Hei hi Zerubabela hnena Lalpa thutiam chu a ni. Chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin, ka thlarau zawkin le, tiin sipai hote Lalpa chuan a ti tih kan hmu. Pathianin a tel lo chuan engmah kan ti thei lo tih a hria a ni. Mi inngaitlawmte chuan chu chu an hria a, an pawm bawk a ni. Hei vang hian Pathianin a hmangaih em em a ni. Mi famkim ber an ni lo maithei. Mahse Pathian thil tih theihna leh chakna rinchhan tlat mi an ni a. Hei vang hian Pathianin a chawi sang fo thin. Mosian Israel fate Kanaan ram enthla tura tirh khan Israel fate khan Kanaan mite chu mi awm khauh pui pui an nih thu leh an lakah chuan khau ang leka an inhmuh thu an sawi a. Kanaan mite pawhin khau ang lekin min hmu tiin an sawi a ni. Chu chuan Pathian a ti thin ur em em a ni. Dawt an sawi lo, thu dik tak an sawi a ni. Chuti nih chuan engvangin nge Pathian chu thin a rim? A chhan chu an chakna ringawt ni lovin amah rinchhan turin a duh vang a ni. An mithmuah thil mak tam tak a tihsak tawh a, mahse tinge an rinchhan duh lo? Nang pawh Israel fate angin i theihna chhete khawi hmun ropui mah hruai thleng lo tur che kha i rinchhan zawk dawn maw? Nge nia, Davida, rawl thar te ni mah se, Mi lian tak hneh theitu ang nih duh zawk. Davida chuan, Ka practice reng a, he ka hmanrua hi ka hman thiam tawh em avangin hei hian ka that dawn che tiin Goliatha kha a ti lo. Chu ai chuan Samuela pakhatna bung 70 chang 45 ah khan chuti chuan Davida chuan Philistia mi hnenah chuan, Nang zawng khandaih te, fei te, feite te kengin i lo thawk a, kei zawng Sipaite Lalpa, Israel sipaite Pathian, i chauva hmingin ka lo thawk zawk a ni, a ti. Davida chu Lalpa hmaah inngaitlawm tak a ni a, a theihna a innghat lo va, Goliatha beih khan Lalpa chuan lawmman a pe a ni. Hre reng rawh, Pathian chuan mi chapo chu a do dal a, mi inngaitlawmte chu a chawisang thin. Dawhtheihna pawh hi kan nuna rahbi thar rap tura chahbi a ni. Pathian chuan a fate chu a hming ti ropui lo zawnga kan nun a duh lo. Pathianin a fate chu dawhtheihna nei turin min duh a, kan mamawh apiang min pek reng theih nan. Lalsawla chu dawhtheihna a tlachham a, Samuela nghak lovin inthawina a lo hlan a nih kha. Sawla khan fiahin a awm mek tih a hre lo va, chu fiahna ah chuan a hlawhchham a ni. Pathianin a lalram chu laksak a, Davida hnenah a pe ta zawk a ni. Davida chu mi famkim ni lo mah se, inngaihtlawmna leh dawhtheihna a nei a ni. Keini pawh Pathianin tawngtaia kan dilah te, chawhngheina ah te, Bible-a thutiam kan nghahna kawngah te leh thil dangah te pawh inngaihtlawmna leh dawhtheihna nei turin min duh a ni. Rilru put hmang thlak danglam. Pathianin kan nuna a tum ber chu sum tam tak emaw, motor emaw, in emaw tam tak kan neih hi a ni ber lo. A tum ber chu Krista Isua rilru ang put hi a ni. Philippi bung hnih changa ah chuan, He rilru, Krista Isua pawha awm bawk kha nangmahniah pawh awm rawh se tih kan hmu. Hei hi Pathianin ropuina sang ber a chan theih dan chu a ni. Isua rilru ang put a, A hming ropui kan chawimawi hian han ngaihtuah teh, Isua rilru ang vek ni ila chuan lei a vanram a ni ngei ang tiraw? Ruk ruk te, dawt sawi te, duhamna te, tualthahna te awm lovanga Pathian duhzawnga nungin a famkimna tih khah kan ni dawn si a. Chuvangin Krista anna kawnga kan puitlin a, kan thanlen zel a ngai a ni. Rawm bung 12 chang hniah chuan he khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng, a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriat theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u a tih ang khan he khawvel nungchang leh nunphung hi copy suh la, Pathianin i ngaihtuahna thlak danglamin mi tharah chantir che rawh se. Tichuan, Pathian duhzawng zirtu i lo ni thei ang. Chu chu a tha a, a lawmawm a, a famkim bawk a ni. Bible chuan I ngaihtuahna thlak danglam tura i ngaihdan thlak danglam hi a ngai pawimawh a ni. Chu chu danglamna kan tih chu a ni. Krista Isua rilru put hmang kan neih hi. Krista rilru ang kan put chauhin kan tana a buatsaih level thar, bung thar kan pan thei ang. Mahni i inhmuh hniam chhunzawm zel a, i that tawk loh thu i sawi reng a, he thil hi ka phu lo i tih reng mai chuan Krista rilru pu i ni thei dawn em mi? Kristan tiang khan a ngaihtuah ve ngem? Chuvangin, kan thil ngaihtuah danah hian Kristan tiang hian a ngaihtuah ve ngem tiin kan thil ngaihtuah danah kan fimkhur a tul a ni. Level thar, bung thar kan panna kawngah hian Pathian hian kan rilru put zia a hria. Chuvang chuan kan phalsak lova kawng kan hawnsak loh chuan Pathian hian engmah ti dawn lo a ni. Pathian hian Kan nunah duhthlan theihna zalen min pe a, mahse chu chuan kan nuna rahbi thar kai turin a dal thei tlat a ni. Kan rilru put hmang kan thlak danglam chauhin Pathianin a pek min duh level thar chu kan dawngsawng thiam ang. Israel fate ka han ngaihtuah teh. Aigupta bawi an awm a, chu bawi an awmna ta chu Pathianin chhuah zalena ram pek a duh. Mahse Israel fate khan sal anga an inhriat chhung chuan an tana a thil buatsaih kha an dawngsawng thiam dawn lo tih a hriat avangin harsatna tam tak an tawh a phal a ni. An rilru chu danglam se a duh a ni. Mahse chung harsatna karah chuan thil mak tam tak a tihsak bawk a, amah ring turin a duh a ni. Chutiang bawkin nang pawh i nunah bung thar Pathian ram tiam i luh hma khan I rilru put hmang thlak danglam a duh a ni. Kan rilru put hmang thlak danglamna hmanrua atan harsatna a rawn thlen tir bawk thin. Chu chuan i nunah level thar kai turin a buatsaih mek che tih a lang chiang hle a ni. I tawngtai ang u. Lalpa, he video hmanga i thu min hriat tir avangin lawmthu kan sawi e. Kan tana i buatsaih zawng zawng te kan dawnsawn thiam theih nan min pui ang che. Kan level lo awm tur atana min buatsaih lai hian chhel taka kan awm theih nan min pui la. Inngaihtlawmna leh rilru hrisel kan neih chhunzawm zel theih nan kan tawngtai a ni. Isua hmingin kan dil e. Amen.